la chuan Xiaomi phone a find device man dan kan zir don anga he find device tangkai na chu mi in kan phone an ruk emo kan dana kan hria lo te hian location kha chiang takin min so sak thei dona kan phone dana te kha min hu tir thei don ani ti chuanin a link hi description lama en thein lu thein kada don a in lo en don ania chuan find device a hian an lu dila locating device a in time ka hei hian hi ka phone on na a zong kwal mek ani ka soile du pakhat chu he locate device hi mang tur chuanin find device ka setting a in on anga ya ti chuanin mi account ko in nei nge anga ya mi account mang kha he find device hi mang thei don chau ani ti kha lo shatel bokela a thome eti hi chuan ka phone location kha a hu chian tak tak thei lawa a sir kil ding lam wai lama hybrid ti khai petanga ti chuanin heti hian Google satellite map ang kha na view ta ti chuanin han zoom ta la heti hian kan in nge location kha a oma ti hian kan phone bo po heti hian location mang khan a phone kha amin chung chuan hi mu thei don ani sim card po kha a phone a line vo vek chuan heti hian location mang khan all sam takin hi mu thei dona ma selangin sim card hi an lo poi to ani chuan jem chuan zon mu a har sa ve lo ti khai shatel bokela thome he ta sim card an change lo zu fiat theya hetlaya Redmi Note 4 ti lai hi lo en check takin lo inila hetlai number hi ka number ve in ta a heta hian nang mani number kha om don ta a nang wani mi account na po khan ti chuanin in number kha in thlak ani chuan phone sim card kha an thlak to ti na ani meya ti chuanin sim card an thlak to chuan tem chuan zon mu har sa don ti kha bok nila a thome ti chuanin find device on dan kha kan soi to a setting lama khan find device in khain on anga har sa na buaina in nei ani chuan comment lama in thasung lawin mino zot ura a thome location find device a hian thil tangkai tak tak a oma heta hian i phone po kha sound ni play chuak the ani ti kha hriatthiamna thome heti hian play sound ti hi imetanga chuan sound kha ari tu tanga mi na lo keng emo ani chuan sound mang khan zong chuak thei lom bok ani bu lai te a min an lo ko book sak che ani chuan ti chuanin hebi mi account mang vek hian i phone kha i lock date thei ani hei lock device ti hi lock mode ti hi ti chuanin erase data ti pom boka hebi mang hian mi account mang vek hian erase data kami phone kha i reset mak thei ani ti khalo shatel bokela a thome find device hi tangkai em meya mang tangkai tak an oma ti chuanin website a hete thil da sang gallery ti te messaging ti te kami backup ion chuan i phone system mi zong i backup ho kha website a hian a om vek ani ti kha shatel la thome kasui ta kang khan har sa na re buaina nei chuan comment lama in thasung lawa in zot ila thome kalome